mu manga thil kan hmu lok ataka ron thleng dik hi kelchal mangman an tia a letlinga mu mang thleng hi mangle thlia an ti thung mangnung nei hi anom le zau thina hetiang hi ngai nep chi ani lova ngai ho chi la ani hekalo kan bible po mu mang manga pathian in thilom dan tur a hmu lok tir te po anom nual mai tun tuma hian ataka mu mang thleng dik chanchin mak tak mai kan ngai thadon ani henga mu mang thleng dik kan han ti ang chi then khat hi chu thil hmu lok run thleng dik po ni chuang lo thil thleng to sa adina tak chian si lo thil chiang lo mu manga a chian na hmu thu te po ani a hetiang hi kelchal mangman an tiang hian a huam tho nge ni ang ti lam chu ke chuan ka hre thiam phachi alowa mangnung tila apom a ha dam mai ome akum ka chiang chia to lova sai kai rama ka pi te leilen ram kan hriat thei china tu ma in an nei ngai to lo chu kan tleirol chuak don ti in lowa kan neya kan hriat ve ma chuan lowa an lo nei photo chu ani ome leile ta te po an siama ma se zong le sadang an hal tuka thlai le bu engma an nei theilo helai mun hi ka voi khat kalna ania zan khat chu kamu manga kan lowa chuan kan lo kala kan lo lulama ka chawa chuta chuan pang alo oma achaka si alo omboka si bula chuan thingzar zol tuai mai mam nom deuh mai a hian la si ka ti don nge ni nula mel tha em mai hi alo thuwa korwar thiang lim le nal lutuk mai hi alo ha a ke lo then nala a mel tha zia kha mel tha takani a samla a seingil tha si a then a dar ton tona a volume a then a hnunglama a thla thlaboka a han thut chuan a kong chen vel ani ama khop mai tun thleng po hian ka mit thla thiama ka mit thla chang hi chuan mumang mai ma ni se kalangai wong thei nia chunula chuan min lo beta a kumdanga chuan helai vela hian bule thlai hi an nei thei ngai lova sain ai zo sak zela ma se nangni ho hi chu kaloven him sak ton cheunia atirewa makka ti khop maya zinga ka han tho chuan pa khulai kan lo chak vela khuan si a omem ni ka tia a om le om lo po ka hrelova ka kalve tum khan chulama chuan ka kal der silo tun thlengin a hmu po kala hmulo ka pa chuan ome kan lo chak dewa khuan a omalom atia a soidan chuan kamu manga pang lo om dan le engkim mai ka lo hmu kha a in ang chia mel tlat mai ani ka pa bula chuan zana kamu manga ka thil hmu chu ka hrilta a chu kanu le pa te poin mak anti ve khop mai thil hi alo mak ve thei khop maya chomi kum chuan kan eblama then tlang hovin lo an nei ve a chung po chu sain a khoya an veng de urenga ma se an veng de ureng chung po chuan an ven lo kara bu mor a eng tran don tia sangal le sadangin an khoya an vai mim la ni se a chhona thlak ma in zongin a khe sak sela lak tur po an changmang lo nima sela kamu manga lasi soikha adik tlata min lo ven him sak tak ani che kang chomi kum chuan keini le kan bula nei ve ka pate te pahni le puto na te ne na kan lo chu sa rengin min khoi sak ve lo hemi tum hian atakin kamu mang a thleng dik tlat mai ani helo po hi kamu manga thil thleng dik a om nual mai voi khat le po kamu manga bok saku rol hian kong an lo kan dema a hnung bera chuan lian zet mai hi aron kala min ron en vunga min en pa chuan kong kha kan ve mai a han tuma ma se hrui pika atang tatlat mai zinga ka han tho chuan karil ruwa ka pa in thang a kamanga chuta chuan a okani ti in a hril fiana ang reng deuh hi mihlim tongkam takin kadong tlat maya ka pa bula pa thangi kamem ni ka tia a kam le kam lo po ka hre chuang lo ani chuan kame atia ke chuan chuti ani chuan zoen ro sakulian te umai I ok tlat mai ka tia ka pa chuan mumang mai a howe mai atia chumini chuan a en du lova atuka azuen ta a ka soyang nge chuan sakul alo o nge ya a o hun po ka soini taka ok ang chia khan
a treat ek po alo kai mana kamu manga ka muang chia khan saku lian tak alo ni nge a ako chung nen veka bu khan ke ji som pathum vela yani sakwa chuan lian pol takani ka han soi hian then khat a hre ve lo chuan an oi lem lova ma se ro kon to nuwa a thalak po mu tur ala om he saku lian ka soi oi lo chuan saku pi khoi ni om tak ka pa te thian dun man ti ila an ui na se hlum ani a chu phei chu oya har ngo tang min lo hra thiam ula chu ka han soi tel le lok te ang chu saku chu akwa chuan uin a luta ako chunga chuan an va se hluma chu an lai ani akwa chu lian ve takani a patling pani kha a rolin an mu in an boklu thal hal thei ti chuan thir tiangin an kar chuaka an han buk chuan kezi som pasari lai chu han nia sakhi then khat ti lai chuani chu ma a bop ti thalai uin alo e then le ngal lo se chuan kezi som pasari a in aritang ti tur kha ani le ngal ani kamu manga bok chuan sangal ok chuak tur ka hmu le a hei hi chu ka hmu danang chia soipo a har don le mai ka soi thiam chia lo huana kan kala chutia kan huana kan kal chu sangal lian veang ring tak suma sumru vel tur omang vel hi chak zet mai in aron tlan tula ma se chutia tlan chu hrui noka a in ok tang tlat tamaya reife atal nuwa a chuak le ta a hei po hi kapa thang de na in zom na nei ani ti kariru lama chiang taka hriatin ka om le a atuk zinga chuan kapa hne na pok pa voina I thang siam chadangai don ania zukal ro zuen ro katia a thang o ka chhuah dan ka hmu dan te chu ka hril veka a hma lama kamu mang kan lo chung chang ka man le saku ka man ka soi kha alo dik to wangin ka pa po chuan a ring hlel lova a kal ve maya a thang kam na a zu thlen chuan ka soyang chu alo ni ngei mai mama I soyang khan ka thang ok chu alo chuaka a ta na te chu a puilu tuk a bel hum mai a ke a ka ok ani yang atia kamu mang rilu lama a tak ang maya ka hriat zui hi chu a thleng dik deuh zelani tunami ka soiba ka po kamu mang thleng dik a om nuala a hrom du khop mai kan venga tho mi pakhat mu mang thleng dik thei deuh mai hi a om boka hre om atiang reng khop ve tho maya chu mi in hria in zung mai ro I zun thla da la zun ina po zung thadu su chuti anga zun thla da chuan a zia om du an ti ngai ania an ti thu an soi chu ka hria chuti ang chuan ka zun ka thla da ve ta a keima chuan tak ni in ka hria ni kum vel tang khan a zia om ta khang ka han soi tak te kha keima mu mang bi ka chuan du tok tapot ila lungle tanga peng khopa khata ka thian pa rem moya keima ang maya amu mang thleng dik ve thin pakhat chanchin hi ka han soi ve te ang ani hi chu ke ni a in arwal u dewa wangin urem katimaya patong tam lem lo hote a po do sei du ho lo chi ania arin tlak nge in karing Bethlehem venga kani te ina ka omlaya in hria kan dia amu mang chung chang hi kabula voi ni la ya soi nge a soi dan chuan sang ni som bat humemo sang ni som pali vel khani in a soya a thla soi kha ka lo chiang to lova bar thla chho chu ani ngei maya tum khat chu pathian tlai thimhlim bak chelen hun kan tiang vela zanria an ei lai chuan man mo takin an thenom nula chu an ina atlan luta so ta son pulien kunga motorin su aron tia heta asu ati hi pulien kunga ati nge puthan kunga ati kha ka chiang talova lien kunga ti phot mayang asut na mun nia asoi chu an pia deulok ania asutu hi an ma ni khuwa kong lai thok te LPK ania a khal tu chu pangtlangwal zara inti tlema tong pai deu ani driver hian pulien kunga chu a chuang ti po a reng lo a hriat lovin a hnung lama pulien kunga hi a lo beta chutia a bet ti po hremi lava kho chunga atlan lai chuan pulien kunga bet ru chu a chuk tona chutia han chuk tu chu a che sual ani yang engtin chiange a che sual ti chu tu man an hrelo chutia an thenom nula in aron soita ka chuan an ni uremate po chu an tlan chuak wata mi po an lo tam viam to nge a
ruang tang chuan motorin su ni po in alang chia lova a chil ni po in alang chuang lo liam em anei tlat si lova ti chuan lunglei police lam an hril nga la chu wang chuan ruang chu khoidang lam vak lavin konga an lo mut topa puanin an lo khua postmortem ma chuan an khoidang lam ngam lo ani a hnu dewa chuan lunglei police chu an thlengta a an ni chuan chulai mi ten ruang thla no lak te chu delete tura an ngena wangin an delete a ti chuan engkim an ti fel hnuwa dan pa ngai vui ani a chutia pulian kunga a thi ta ka chuan a unau pa chuan motor khal tu chu a fin khur lo wang nia angaya a hok hop maya mi bula po a soi thin ama pulian khu mai hi kumsom ruk chuang de tur vel ni in anupui nen anin then to a anin then hian fa pahnih pathum chu an nei mana anupui hlui bula chuan a fa te chu an oma a fa te hi a hmangai em a tin atlang walfa kumsom le mi vel om hi anei boka chu lungleya anu te bullama a om boka pulian khu mai hi khodai fem tlema fal dewa in nei ani a anupui nen anin thena wangin chuta chuan ama chawin a oma a omna kom thlang zong ram thadeu mai chu aram ani nga la a thir tanga ni mi khat vela chuan a in omna veng hmor lama om te chuan a thla a in lama a ho thlatur ti ang reng kha an mu tamai ani a thla rang ve dewani chu a rang ka hantina a hlau om zong phei chuan a chelem dawa a thla chu an mu thu an soi ta a ma se urema chuan hetiang lam hi a oi vak lo wangin a ring lawa a mai ro chu ani po chuan amerin tak pathum velin pulian kunga thla chiang taka an mu thu an soi a hreta a chuta tang chuan a oi ve ta dewa chumi hnu po chuan a in kong chang ni lo mun hrana an mu chhota a tin a kha tokin a leng tur a ho tur ti ang reng po an la mu fo bok pulian kunga thi hnu rewak lawa zan khat chu mak deuh main urema mu manga chuan an bula pulian kunga chu arun kala urema chuan he pulian kunga chu i thi dei to sia inga tinge heta hian ila om chewa mi nan hlau che lom heta om to su i kalna tur taka kal to ro mi ti thabarin i ti hlau lom atia ani pulian khuma chuan ni e adi kalom ma se kala om chan chu thil pakhala niya atia ala om na chan chu a hrilta a kala om chan chu hei hi ani ka u hian lp ke driver zara kha de so de hian atia minti hlum niya angai de tlata minti hlum mani der silova keima them lo leu ani chung te chu hril ka duwa atita a urema chuan adile engtin nge moi thi reng le a hanti chuan local ro ka enti rang che atia lp ke omna chuan a hruaya hei heta hian ka ding lamin karapa hei hi ka vuada atia a che sualdona a lon dan te chu azir thlapa chuta a soi zom zela veilama ka han rap le chia kha ka phekhok noi kha alo hu dewa ani tlan lak lo khan ka lona ni ti a hresi lova a hriat lawa bet ka di bok renga ti chuan ka dinglan ka ra to hnuwa ka veilama ka han rap le tur chia kha ka phekhok noi alo nal ta sia ka von lai kha ka lo von he to bok si lova ta hian ka tata ani ti chuan ka bek veilam hi ka tawa en ro hei heta po hian ka samala kai hi atia atlak dan te chu azira a hril thlapa ti chuan urema chuan chu ka lo hril don nia kal to ro i omna tur lama kal to ro atia a se alakal du mai bik lawa mumang hi kan soi zom ma in hei hi han soi zui photila he motor hi amat kat veng le chhong tu kan ti don nge ni chernan khan thir an manga chulai chu abeka atawna niya a soi chu ni a he nuwa hian police le oyme hotena an han elfiele na vela po urema mu manga a soyang che chuan a in tawna niya soi a sampo la kai a entir na angei khan sampo chu alokai thlap ani ti chuan kal toro ati hnu khan pulian kunga chuan a cholo po thil pakhat le karam so ka fa te u naw hian an chang lawang ti ka hlau lu tuka chung te po chu min lo hril sakla he huan lo ram zong hi an u naw ta na ka da vekani ati ta ni a han har chuan urema chuan mak ati viawani ome
mumang mai ma ni se atak ni nge ya hriat namak tak mai chu a thin lunga aron luta thil dang ngai to hlei theilo ma se mumang mai miri rute katina palang atia a hril du talawa mak tak main thathum dan lek leka urema mumanga chuan pulian kunga chu aloin larin inga tinge ila hril lo chewa aron tireng maya chuti chung chuan a chianna ataka mi te oi tur khop awm chuang mmc lo te po ani ome mumang mai ti in a hril du ta chuang lova chutiang chuan thathum dan lek leka atireng maya ma se a soidu chuan lo wangin sang hi som pasari kumtir lama chuan aron vau che ta a amumanga bok chuan enge omzia ka ring che a hril turin ka ti che a enga tinge hela hril lo I hril lo ni chuan I tuarang atita a chuta azet chuan ani theidonin a hrengang lova thiam channan po angai ve renga hria in pulian kunga pa putar to tak chu a hril ta a hril atanga thlatam aliam ma in apa po chu a boral ta a boral ma in a ro chung chang chu a hril man lawani chu a chung te po in a thi dan vel tak kha chu tun thleng po hian an na hre chung lawang makvele de mai chu a ro chung changa a soyang a hlau thonang ngei chuan a hnuwa a fapa a tlangwal fa lunglei om khan a ron chu tamai renga anu pui then tak ne na an fa te chuan pakhat ma an chang talawani chunga run chu turte chu pulian kunga chuan urema mumanga khan a hril tel nge ani katon thriat ziak tu MSE kumsa kha zakwa sum ko le pako kuma kalo hriat photo le ka hlau tun thlenga ka tor pha hial na thil pakhat soive ka du ani muma thil mu lok an tiang deuh hian hemi kum hian muma thil ka mu hi ataka thleng awm zo maya voi khat chu kapi damlai hian kapi hne na pi kamumanga kan thenom pa so anjong tra ko atangin alo thla kan in an lo hruaya athisen alo chona sarap thlak katia ma se kapi chuan boi imumang mai ania a holutuk mumang makte deu kan nei thina lom minti sakwe maya ngai thalo deu chuan kapi nen kan huna hnim kan pota kan thawa chuti lai chuan kan then omano pang pakhat chuan api apa zong tra lo tur azar atangya tla a che theilo lo tlan ro aron ti tamaya kapi makti le ham hai box si chuan minen tarek maya ma se rewak lawa har chuak phutin chu lampan chuan atlan tawata a munawa thlen chuan kanwa thlen chuan thisen hian a chi pi ngoi maya karap lu tuk chu ka awak ringot chuta kapi bok chuan midang va ko turin min tira ka va ko ta a an han boi pui lai laya ma se enga ang thailo anu zang ru le amal ruat liaka aluru akitel bok nen azana chuan anana tur lovin aboral ta ni kapi chuan heti anga om hi a thadon lo tlat ti in tong trai dam thei min pan puya ti chuan tharuk vel aliam hnuwa are ve ta a kalom hle kamu manga ka mu thil mak tak tak khi a thlen dik deuh zia wangin kapi poin min tong trai puina sa thin le a hun lai khan min tong trai na sa thin le ani a rel hen to don ani hi katia kalom man le a kum tam tak aliam to ma se rin lo takin amma kamu mang thleng dikang chi khan kom le tapika chutiang chu ka tong le ta pheu mai kum som lai aliam to a voi khat chu kamu hel lai chu har ang reng mu hil tho siang hian kalo oma JCB hian nula pakhat hi bazar konga arap fuwa traffic point ani wangin a mutu po antam hle ani ka har lol maya kani in tingeya mintia kamu mang tiringotin ka changa kani chuan tong trai la re mayang mintia ka tong traya kamulea atu ka chuan kani chuan arte cho turwa leilo kang miang bazara son mintia rebok cha bok si chuan kangoi renga kani chuan ipe loem ni minon ti chuan a ma ka lo mu to dan le a thlen dik thin dan kani ka hrila
kani chuan atak takani le ni lo en pa ni mai lom tin min nui saka kan wero azalem lo amai ro chu ka then ve saka ti chuan bazar chu kan kala kan thlenga kan le turang angte kan le zo nuwa chuan ho kan tumta a ma se kamu mangkha ka hrenga ka hoi kol vela amai ro chu JCB ka mu lo wangin kalom man le thuipo kan kalman lo tia chuan JCB chak dewaron tlan chu ka mu ta thut maya kani hne na chuan ni so kamuma ka mu ngei khani katita a kan dinga kan en le tarenga chuta nula pakhat kongkan turaron kal chu amalam chuan a choilopa traffic point a bana chuan anorbet thut mai le ka lau chu ka beng hopin ka awak maya kani chuan min ku awata engma ka rezui talo hospital a min hruaya ka har chuat chuan kalu chu a hai hle a chuta kani chuan ibpl sanglu tuka min tita a hospital ka omlai vek hian kan ompuinu la hi kamanga kalo mule a tuiso sa em mai chu bathroom chotola hian da in a chuasana chumi hlan chuan kan naute kumkhat mi chuan chotol lam chu panin a chhunga alo valuta a trena salutuk chu anva en nak chuan alo pil pheng phung mai ani karab lutuk mirab lutuk chu ka out chuak ta phung maya kani chuan engeni ta arun ti a ka soita veka atuka chuan inlam chu phone in an bi a anom puinu in enge ti ya vazo chu an pa chuan naute boltura ati thute bathroom a om thute aron soita maya kani chuan phok dewa min en pa chuan naute khonge a hantile chia chu auri kan reta kan naute chu bucket chunga lulam hnim phum hian alo thireng mai ani chu awa han rap thlanga em hunte alo kala aming hi ka thup mai ange kulikona rong bolna om tum khan an ho tu pa chu kawin kan ina min tong try sak turin kan gen le ta a min tong try sak nu kum khat nu wa chuan are le ta ni tun thleng hian bp sang ka nei pha a ka risel lo pha hialani hei hi atak tak tu ma hne na ka soi chualo kan chung kwa chawin kan hriat ani a tun hi ka voi khat soi chuana ani e han tham ral mai tan chuan ka ui ve e ma karun ti chuak ve hlol mai ani e eng makdang lam aziak tu hian a ming aron tar lang lawani re eka in na a thal turin kan kala zingdar riata kan chuaka dar ka thum vel nuwa re ek chip kan thlenga monu te anno thlen tlai wangin shooting an tran tlai dewa shooting kan zo meu chuan khuwa thim tran to a ka thian nu chu adoya wangin thim ma kan lir thei da na re ek tlang tuna ticket an zorna khuan thlen thlak man tumin man mo dewin ke in kan chuka kan thim man ram ti chuan midang kan lo ma ka muang changin kan in zui ho ta ni kan thian te chu motorin kan ma an tlana keini chu khuwa alo vot nen kan tlan chak lo wangin anunga fal dewin kan tlana re ek kai tlong bridge kan pel chwa kho chung thlen ma da ya kong koi kong chaklama hian tham huan fai ve dewa chance nei tumin kanom duna ka thian nu hi adoya ma se a hlo om lo ti in ka hruai luya thuna mai tur a om lo wangin thingkung bul kongpui tanga la lo te ya kan ding duna konga motor kalpo a mu phak vekani ka thian nu chu thingkung hengin adinga a hmalama mai chana kis tuma kawa hoi chuan ka thian nu mel chu a sen vek maya lightin aron chunti ka hremaya chunglam ka han hoi chowa thingkung chungzona chuan light bill sen lian tak mai alo oma boruaka a omani drone emo ka ti mana ma se drone chu ka nei ve wangin ani lo ti ka hrengala ka thian nu chuan Christmas vela an ha thin skyline tran niang atia thomeng ma nei lo rieng ma ape chuak lo bok
kan omna vel chu a chun eng sen veka kan pahnih chuan kan hlau ngala kan tal boi ti ta ka thian nu chu a trap pur maya kan lir thei omna lam panin kan tlana a thim deuh to wangin kan in sutluwa ka han en chole chuan sar kalin alo thlok kuala muang changin alo thlok kuala a hnuwa kan scooty kan thlen chuan bolero alo tlana kan ti dinga kan hril ngala bolero chu office motor ni in ka hria mi pahnih an chuanga kan pali chuan kan en thapa kan hlona are dewa ma se kan ngai chu a thazan lo thole khata a ma ain sign aron eng pupa a sen thoin a engani ka phone video in lak tuma ka phor live velin ka thianu chuan khi atia ka hoi chho chuan chakturul tukin vanlam zona vanlama a thlok chho fu maya a chakdan ka soi thiam dan ber chuan second khat chungin van sanga a bonghal ma se thalak pa nga in ka thianu chuan ala man lawa motorami te khan phone in an la boka video nge thalak pa nga iro ka hrelo dina chang po ka hrelo ani engma soilo chuan kan ka santa a tuna kan soi tur hi aziak tu in ming aron tar lang lawani kumsang ni bali kha ani tain ka hria college kan kalai ani a kan college chuan program board sain zandar sari vela kan function nei tran chu zingdar thum vela a organize tu te le duty te chu kan ho thei chawa ka thian pa ka classmate ni bok chuan taxi te lak tur om to om si lova in tla rung hle mai la I bai ka phur ho tur I nei chuang lova tlai to hle ma se minzuk thla ra mai te atia ke po chuan kalo o ve mai an venga kal tur hian kan veng tlan pilanga ya an ina ka zuk drop nu chuan kan veng pan chuan kan tlan chhole a heti lai hian zingdar thum le achan ve vel ani karing ka ho ko nga chuan mun fian rel deuh lai luikor nai deuh in omang lo na lai ka tlan mek lai chuan ka bike side mirror a chuan thilvar ka phuta a atira chuan motoron tlanemo ka ti phota ma se alo hnai zela a bike nungpo ni lovin ka bike sir mai ko pang bangsi hian aron chho tamaya ka wa hoi phei chu makatingang mai ka hudan ni bera ka hriat chu puan var blanket tiat vel hi mula ton betila chu ka bike ka tangin ko banga chuan va hol bet taila ti chuan tlan chho puila chu tiang chu ang berin ka hria chu thilla chu a then lo mai le ngal second ni thum vel bak ka en ngam lo geliana ka da a chakmang khengin ka tlan ta a revak lo kha chu ka pia chuan alaron chho chon ka hria street light omna ka thlen chuan abauta nge ka tlan pel ta po ka hrelo government le chuan alom to lo ka hlau vengang ani ang ka hnung zang hi a hik thlave chuai mai fe tumna ril ru chu tlem kanaya a chak de ulek street light eng hnoya chuan ka tlan wong dewa ma se thilpa ngai ni thein ka hre thei tlat lova zingkara tuma to tur anom box silo chak takin ka tlan ho chhun zum ta ni a hun lai khan ka thian te pani khat pak ka hril lova ke hi pathian zara rui thei thil laka ka fi lima rui lo hai lova ka ton ani e